Pathian tu thiang lim ilo ngai thang u Chronicles pani na bung sumni pakhat na tin Jehoshaphat chu api le pu te ne na amuhila apu te zinga apu Davida khopuya an phuma tin afapa Jehorama aya alalta a Zudalal Jehorama tin ani chuan unau Jehoshaphat fapa te anei hloma Azariah te Jehiel te Zechariah te Azariah te Mikael te Sephatia te ani heng zong hi Israel lal Jehoshaphat fapa te vek ani tin an pa chuan thilro pui tak pe a tangkarwa te rangkachak te thilhu tak te Judai ramakul nei khwa te nen nima sela ramchu Jehorama nena fa u berani awangin ape a chuti chuan Jehoraman aparam ahan lwa chuan alo inti chakta a unau te zong chu Israel te zinga puipa tam tak te nen khandain atilum veka Jehorama chu kumsum thum ne kumni ani in alal chana Jerusalema kumriat alala ahaba chung te ti angin Israel te kong chu azove a ahaba fanu nupuya anei ani ti chuan lalpa mitmu a thil thalo tak ati china nima sela lalpan Davida chung kwa chu ati boral du lova Davida ne na thutlung awangle ama li atha te chena khonwar nei ti ring atiam to awangin ama chana chuan Edom ho chu Juda te laka an hela lal an in siam chopa ti chuan Jehoram chu asipai ho tu tele atolai lir zong te nen awathok chuaka zana awathoka anmani le tolai lir chunga ho tu te hwal tu Edom ho te chu awabeya ti chuan Edom ho te chu tun thlengin Juda te laka an lahil taring ani tin lalpa an pi le pu te pathian chu ahoi sana wangin chu milai bok chuan lipna khwa po alaka an helve a tin Judaram tlanga te munsa nga siama Jerusalem mi te chu a uire tira Juda te chu a shwai bova tin zol nei Elijah angin atangin ane na lekha lo thlenga lalpa ipu David da pathian chuan heti hian ati ipa Jehoshaphat kongte izo lova Juda te lal asa kongte po zo bok heklova Israel lal te kong izo zoka Juda te le Jerusalem omte ahaba chungte anga iuire tira iunau ipa chungte I aya chazok itha bok awangin ngai te lalpan imi te ifa te inupui te iran te shipuin ashimanga tin nangin ril natna nasatak ineyanga ni tin chuan natna awanga iril chu atlak zo vek thlengin ti in tudi chuan Ethiopia mi te kyang vela mi Philistia ho Arabia ho rilru chu Jehorama beiturin lalpan na chok thova ti chuan Juda te chu an han beya an rama an luta lalina thil zong chu an laveka afapa te anupui te po chudi chuan afapa no pangber Jehoahaza chuan chaulo chu fa po anu chiat saklo tin chu minua chuan lalpan ti dam theilo ril natna in na shema tin heti hiani a kumni alo ve nu in anatna awang chuan aril chu atlata a natna rap thlak takin na lo thita a ami te chuan apa mei pui an che sak angkhan an che sak velo an alal tirin kumsum thum le kumni ani a Jerusalema kumria talala tuma uihlo lovin na thia Davida khopuya an phuma lalho thana ero chuan ani lo Judalal Ahazia Chronicles pani na bung somni pani na Judalal Ahazia chudi chuan Jerusalem mi te chuan afapano pangber Ahazia chu aya
lala an siama a fa u te zong zong chu sipai rual Arabia mi te nena an chan muna local ho chuan an that tawek si a churi chuan Zudalal Jehoram fapa Ahazia chu alal ta a Ahazia chu alal chan thirin kumsomli le kumni ani a Jerusalem a kumkhat alala anu ming chu athali omria fanu ani po chuan ahaba chung te kongzo chu azo ve a anu chu thil swal taka ti tura kai shwai tu ani a ahaba chung kwa te ti ang bokin lalpa mitmua thil chalo ati a apa thi nu in achat na tura kai shwai tu ani an kai shwai ang chuan a omboka ramot gilita suryalal Hazael do turin Israel lal ahaba fapa Jehoram nena alak akala ti chuan Surya ho chuan Jehoram chu anlo hliama Suryalal Hazaela ava be na a Rama a anlo hliam tidam turin Jesrila akala ti chuan Zudalal Jehoram fapa Azariah chu ahaba fapa Jehoram adam lo wang chuan kanturin Jesrila chuan avakala ti chuan Ahazia Jehoram nena akala aboral na chu pathian ti ani a nimsa fapa Jehua beiturin Jehoram nena akala wangin chumi chu ahaba chung te timang tura lalpa ruat ani si a tin heti hi ani a ahaba chung te chetura abi lain Zudapui pa tele Ahazia una fapa te hovin Ahazia rung an bol lai Ahazia rung an bol lai an mua an thattaloma Ahazia chu an zonga an mana Samaria alo biruani Jehua nena an run shwaya an thata tin athin lung zonga lalpa zong chin Jehoshaphat fapa ani si an tia aphumin an phuma ti chuan Ahazia chung ti chuan an rama thune na an nei talwa Zudalal nu athali tin Ahazia nu athali chuan afapa athi ti alo shat chuan athowa Zudalal zong chu athat tawek maya Ahazia fapa Joasa ero chu lalfanu Jeho sabethi chuan lalfapa an tha te zinga ta chu ashwai bawa a enkol tu nen pindana athopur lau maya chudi chuan lal Jehoram fanu Jeho sabethi puithiam Jehoiada nupuin Ahazia farnu ani a athali mu theilo turin na thukru a ti chuan an that talowa tin an hena chengin pathianina kumruk arukin na oma ti chuan athali chu an rama chuan alalta a Chronicles panina bungsom ni pathumna athali chunga helthu tin akumsari kuma chuan Jehoiada chu a inti chaka sipai zaho tu Jehoram fapa Azariah te Jeha nana fapa Ismael te Obeda fapa Azariah te Adadaya fapa Maseya te Zikria fapa Elisaphat te nena thuwa tlunga tin Zudairam anfanga Zudairam khotina Levi ho tele Israel te chung ko puipa te an koma Jerusalem an han thlenga tin pungkom ho zong chuan pathian ina lal nena chuan thuan thunga tin an nena ngai te u lalpan Davida fapa te chungchang thu alo soi angin lal fapa chu lal turani inti tur chu hetiang hi ani puithiam te Levi ho cholnia local chin te chu mun thuma chena mun khat kongkhar veng tu te inni anga tin mun thuma chena mun khat chu lal ina in omanga tin mun thuma chena mun khat chu kul kongka a tin mipui song chu lalpa in ko thung chunga an omang nimasela puithiam tele rongbo tu Levi ho te chaulo chu tu ma lalpa ina lut su se
an ni chu an thianghlim awangin an lut anga mipui zawng erawh chu lalpa ngai changin an awm tur ani tin levi hovin an siam hrei kengin lal chu an din hual anga tin tur pawh in a lo lut chu thah tur ani a tin lal chu a chhuat leh a luh in a hnen a awm zel ro u a ti a chuti chuan levi ho leh Judah zawng te chuan puithiam Jehoiada thupek ang zawng chuan an ti a tin mani ho te cheuh chawlhni a lo kal tur te leh chawlhni a chin tur te chu an hruai a puithiam Jehoiada chuan a chin tur pawl chu ala chin tir si lova tin puithiam Jehoiada chuan sipai zaho tu te chu lalpa in a awm lal Davida fei leh phaw te leh phaw lian te chu a pe a tin mi te chu siam hrei keng theuhin in ding lampang atangin vei lampang thlengin mai cham leh in hualin lal a din hual tir a chuti chuan lal fapa chu an rawn hruai chhuak a lal lukhum an khum tir a thuhriat tirna thu an pe a lala an siam a Jehoiada leh a fapa te chuan hria kan thi a pathianin lal chu humhim rawh se an ti a tin a thalin mipui lal chawi mawi a an zi murmur thawm chu a hriatin lalpa inah mipui zingah chuan a va kal a tin a han en a ngai te kawngka ban bulah lal chu a ding a a kiangah sipai hotu te leh tawtawraw thamtu te nen tin chu miram ami zawng chu an hlim em a tawtawraw te an ham dur a tin hlasatu te chuan an thil ri thei te tumin fakna hla an sa hova tichuan a thali chuan a puan te a pawt thler a phiarrukna ani ta le a ti a tin puithiam Jehoiada chuan sipai te chunga hotu a ruat sipai zaho tu te chu a hruai chhuak a an hnenah sipai ho te karah chhuah tir ula tin tur pawh a zui a peng chu khan dei a sahlum ni rawh se a ti a puithiam chuan lalpa inah zawng thah tur ani lo ve a lo ti tawh si a chuti chuan kawng an kian a tin sakawr luhna kawngka ah lal inah an kal a chutah chuan an that ani Jehoiadan sakhaw biak dan siam ṭha tin Jehoiada chuan amah leh mipui zawng leh lal karah chuan lalpa mi te ni turin thu a thlung ta a tin mipui zawng chu Baala inah an kal a an ti chia a amai cham te a milem te a ti som dep a Baala puithiam matana chu mai cham bulah an that a tin Jehoiada chuan Mosia dan bua a ziak anga lim tak leh hlasa chunga Davidan lalpa hnena haral thil hlan hlan tura a lo ruat puithiam Levi ho hnuaia thawk turin Davida thupek angin lalpa biak in vengtu tur te chu a ruat a thianghlim lo tawh pawt chu an luh lo nan lalpa in kawngkhar vengtu te a ruat a tin zachunga hotu te mi ṭha te mipui awptu te chu mipui awptu te chu miram ami awm zawng te chu a hruai a lalpa inah lal chu an han hruai thla a kawngkhar chhak ta zawkah lal in lamah an kal a lal chu a ram lal thut thlengah chuan a thut tir ta a chuti chuan chu ram ami zawng chu hlim takin an awm a khua chu ralmuangin a awm ta a thal hi chu khan deiin an that a Chronicles pahnih na bungsom ni palina Judah lal Joasa chu a lalṭan tirin kumsarih mi ani a Jerusalem ah kumsomli a lal a anu hming chu Zibai Beerseba mi ani tin Joasa chuan puithiam Jehoiada dam chhung chuan lalpa mihmu in thil ṭha a ti a tin Jehoiada chuan nupui pahnih a neih saka fanu leh fapa te a hringa tin heti hi ani a chu mi zawh ah chuan Joasa chuan lalpa in siam ṭhat a rilruk a puithiam te leh Levi ho a ko khawm a Judah ho khua ah te kal ula kumtin a in pathian in siam ṭhat nan
Israel mi zong song nena tangka vakon kom ra ukai muang chang su ang chiu atia nima sela levi ho te chu an man mo chuang lova tin lel chuan pui thiam lel ber Jehoiada chu akova anena inga tingi levi ho te chu lel pa chia lo mo sia le Israel mi pui te ruat shia tir na puan inatan tho biruat chu Judami le Jerusalem mi te tho turin iphut lo miswal nu athali fapa te chu han pathian in chu an ti chezo ta si a tin lalpa ina thil nan zong zong chu ba ala te an pe zo ta buk si a ati a churi chuan lalin thu a pe a bo man siama lalpa in kong kapon lama chuan an da a tin thalera pathian sia lo mo sian Israel mi te ti tura tho bi arwat chu lalpa ta na run tho turin Judai ram zong zong le Jerusalem a thu athan vel ta a ti chuan milian te le mipui te chu an loma an tangka te an run la a an khon zot ma chuan bo ma chuan an run da ta rui maya tin levi ho ten lel pui pa te ne na bom chu an run la ka tangka tam tak a ti an sha chuan lel le kha ziak tu le pui thiam lel ruat pui pa chuan bom ta chu an bun chuaka an la a amuna chuan an da le a chutiang chuan ni tin an ti a tangka chu tam tak an khol kom ta a tin lal Jehoiada chuan lalpa in na thok tu te kuta a pe a lalpa in siam thaturin lungcher tu te le them thiam te an ruaya tin lalpa in siam thaturin thir le dara them thiam te po ti chuan thok tu ti chuan an beya an thok chale maya lalpa in chu angai che in an siam tha an din het le ta a Jehoiada thil ti an sut tin an zo chuan tangka la zong zong chu lal le Jehoiada nena an run la a chu chuan lalpa in a rongbol na nan bungbel te halan bungbel te thirfian te rangka chak le tangkaro be bungbel te lamin an siama ti chuan Jehoiada dam chu chuan lalpa ina haral thil nan chu an hlan ringa nima sela Jehoiada chu upatak tarkun nadamin athita a athi chuan kumza le somthum mi ani tin Israel te zinga pathian chunga le in chung changa thil ati awangin Davida khopuya lel te zing an phuma tin Jehoiada thi nu chuan Juda milian te chu an lo thoka lel nena dovan an run kaya lel chuan an thu chu alo puma ti chuan an pi le pu te pathian lalpa in chu an hoisana asiri te le milim te rong an bol ta a tin an sual na awangin Juda te Jerusalem chunga thin urna alo thleng ta a nima sila lalpa nena shwai le turin an nena zol nei te atira an thiam lo zia te an sha tira nima sila an bing an chidu chuang lo tin pui thiam Jehoiada fapa Zechariah chunga pathian tharau lo thlenga ani chuan mi pui chung lama adinga an nena pathian in heti hian ati enga tingi muingil theilo pha a lalpa thupek chu in bo chiat lalpa chu in hoisana wangin ani pu in hoisan chewani ati a tin ani chu an phiar ta a lal thupek lalpa biak in hung chunga chuan lungin an deng hlum ta a chutiang chuan lal Joasa chuan apa Jehoiada khonga ina chu shereng lovin afapa chu thatta ni tin athi don chuan lalpan arun ngai to anga phuba arla run lak sakang ati a Joasa lalato tin heti hi ni a kum alo ve chuan Surya sipai ten an run beya Judai ram le Jerusalem an luta an milian zong te chu an ti boral saka Damaska lal nena an ral lak sum zong te chu an thon tavek maya Surya sipai te chu tlem te chaw an lo thok ani
an lo thok ani a an pi leh pu te pathian lalpa chu an hawi san awangin lalpa sipai tam tak mai te chu an kutah a pe ani. Chutiang chuan Joasa chungah hrimna an thlen sak ani tin an hun san hnu chuan natna nasa tak tuarin an hun san ani. Ama mi te ngeiin Puithiam Jehoiada fapa te tisin awang kha an phiara a khum mulai chu an thata a thita a Davida kopuyah chuan an phuma nima silal te thlana an phum ve lo heng te hi ama phiartu te chu an ni Ammon mi Semiathi fapa Jobada le Moab mi Simrithi fapa Jehozabada ti chuan a fapa te chungchang thu te achunga phur ri tak lo in nga chungchang thu te pathianin adin that chungchang thu te chu ngai te lal chan chin shilfiana buwa chuan ziak ani tina aya a fapa Amazia chu alal ta a Chronicles pani na bungsum ni pangana Zudalal Amazia chu alal chan tir ko chuan kumsum ni le kumngami ani a Jerusalema kumsum ni le kumkwa alala anu ming chu Jehoa dani Jerusalem mi ani lalpa mit mu in thil tha di a ama ero chu aril ru a pek fam kim lo tin heti hi alo ni a aram chu alo din nge chuan a pa that tu a chia lo te a thata ama ero chu an fa te chu a that lova Mosia le khabua dana chuang fa te awangin pa te an thi tur ani lova pa te awangin fa te an thi tur ani heklo mitin mani swal awangin an thi tur ani tialal pan thua pek angin ati a Edom ne na indo tin Amazia chuan Juda te chu a khom chiama Juda le Benjamin mi zong chu chung ko zir zelin sangho tu te noya te zahu tu te noya te a tira tin kumsum ni a chin chunglam zong a chiara feile pho le lek thei ral kai chin khan chiao mi noi thum an oma tin Israel ramami mi chakwai sen noi khat tangka talent za in roi boka nimasila anena pathian mi pakhat alo kala olpa Israel se paite chu inena kalve su se lalpa chu Israel mi te Ephraim thla te zong wa min inena chuan a si lova kalpo ni la huai takin in do na chuan chero chudi lo chuan pathianin mel ma a chuan a ti tlom mayang che pathian chuan chan pui theina le ti tlom theina anei si a aron di a tin Amazian pathian mi hna chuan ani le Israel sipai te kapek ta talin za chu engtin nge ka ti ta khang ati a tin pathian mi chuan lalpa chuan chu aya tam tak chu a pe thei che ni ati a ti chuan Amazia chuan Ephraim ram changa sipai local te chu hole turin ati shanga chu wang chuan Juda te chunga chuan an thin arim hle maya thin rim eng phiarin an hole ta a tin Amazia chuan zam lovin ami te chu a shwai chuan kha Jirama an kala Sera tha te sing khat an data tin sing khat dang chu Juda te nanungin an mana lungpui chi pa an shwaya lungpui chi pa chang chuan an nam thachia maya an ke sum tarem rum maya ama ero chu Amazia an hena ra kap tura kalve lo tura hon tir sipai te chuan Judai ram khwa te Samaria changa Bet Horon thlengin an lo beya mi sang thum an thata ralak sum tam takan la a tin heti hi ni a Amazia chu Edom ho thata alo ho chuan Seira thla te ho pathian te aron ho na an pathian tan adina a chibaya buka rimdui te hal sakluma chu wang chuan Amazia chunga lalpa thin a alta a hnena zol nei atira
chumi chuan anena ikutata ami te po chanchuak the leilo nam pahnih te chu enga te lul nge izon ni atia tin heti hi ni a anena thua soilai mek chuan lel chuan lel ro rel tua kan siam che em ni ngoi mai ro enga nge inun ni chan don atia ti chuan zol nei chuan pathianin hetianga iti awang le karim ro ti ngai saklo wangin ti boral che aril ruk ti kashiani atia angoi ta a Israel te ne na indo chudi chuan zudalal amazia chuan arim ro chu apuma Israel Jehova fapa Joasafa Joahazafa Joasa nena hote mai chana iloin ente ang ti in mia tira tin Israel Joasa chuan zudalal amazia nena Lebanon tlang Liengin Lebanon tlanga sidar thing nena ifanu kha kafapanu puya nei tir te khai ti in cha tin Lebanon tlanga ramsa alo kala ling chuar run chil thlut der maya nang hian ngai te edom chu ka hne ti ini chepawani hi I ina tom hle mai ro nang le zudaram chop chiata itana poi tur thil enga nge icho chwa don ni ti in mia tir ve a nima sela amazia chuan alo ngai thla du lova edom ho pathian te azona wangin zudai ram chu an hmel ma te kuta apek the na tura pathian ti ania chudi chuan Israel Joasa nen chuan zudai ram bet simes kwa a mai chana an inen tange ya tin zuda te chan chu Israel te ai ma in alo cheta zoka tin mitin mani in lama an tlan ho ta chewa tin Israel lal Joasa chuan zudalal Ahzia fapa Joasa fa amazia chu bet seme sa chuan amana Jerusalema an shoya nima Jerusalem kul chu Ephraim kul kongka changa kil kongka thlengin tongli zet atichima tin lalpa ina mi le lal ina roda khomna mi rang ka chakle tangkarwa le bungbel zong a uma pianga la a shenga tang turtenen samari kholama a hole ta a tin zudalal Joasa fapa amazia chu Israel telal Jehoa Hazafapa Joasa thinu in kumsom le kumnga aladama tichuan amazia thilti dang te chu abula changa top thlengin ngai te zuda te le Israel te lalai thuziak na buwa achuanga ni lomni chudi chuan amazia nalpa zuia bansan vele Jerusalem a chuan an phiara Lakis khwa atlana nima sela Lakis khwa chuan mi an tira chuta chuan an thatta a tin arwang chu sakorin an phura apile putin hena zuda khuya an phum ta a atu thiang him kan siar telal pan kan sa tan min som sakro se